thlir tu te in zawai in chibai leve kule video thar hmunam tak nen kalo let le ta tun chuma kan movie thlir ho tur hi Philippine movie ni in araro ti ani Edgar hian anuna meichia zungzung ta chu hi ple khem throka Leona laka phubalak atumani movie channa chuan langwal pakhat Edgar Bautista chu aron langa midang nadil tura local po anom nual mai chuti lai chuan nala tura anti nula chhelo tak mai chu ron langin Edgar chuan a resume vel chu nula hnena chuan a in tira nula chuan nadil ve tur thawin emni iron kala ati chuan Edgar chuan driver ni thule na zom tura ti to sa ni thu chu ashila chu nula chhelo le pian thiam tak mai chu Edgar chuan in a mel du ta hle mai khodang reng alo hoison theilawa nula ming chu Luisi ni in checker driver chung chang le tuipuan na thok thin ani thu te Edgar chuan a soibok chuti rual chuan Edgaran thilman chakma tak le mangai osam tak mi ani thu Luisi nena chuan a soilang drama Luisin iron zambat thayangem ti azo chuan Edgar phurlu tuk chuan tuna mo alo tingal thor maya ma se Luisi chuan akar le thotran lama na chu lo zamtran mai to turin atia an kianga omha tura ti bokin chumi ma a vilachan che sa in report masa phot turin ashil bokani rice mill atanga Edgar a chhuah chuan alena chuanin alo awa Edgar point achian rei tak a hmu to lo a hmu te thu chu maktive hle in an pani chuan an phu deuh hluaya alena po chu sanche chung ka tana thok ve tholo ni in khuwa a bu fai te ada thin thu Edgar chu ashila vila kalna kong asia de shiad lo elenan Edgar zo chuan Edgar chuan voi khat ma ala kal ve lo thu asoi ma se elen chuanin indiam ruala an kaldun mai don thu alo changin kalmai chu atum ta Edgar chuan alena hnena chuan kar to pa a inaron thlen mai ri chu arem ti le ti lo azo in alen po chuan alo hnial shan lovani sin dang ron langin Edgar le an khua a kopui ve deuh Rosalie te pani chu an ron lang le a an pani chuan lo in kai ngong in anin ei zo mayang ti chu thil ho om takania an pani chuan in chai fiam orin an hnuwa chuan an ti sa chak na so sang tak chu phushu turin lai khum zo lam chu an panta a an ti tura kha chu azel din thiam te tan an thil ti turte thanem le thatho tak an ti zo nu chuan mu ha damin Rosalie chuan Edgar hnena chuan I chung te heng tin nge ikalsan le mai thei zok iron thlenna alarei box silo tina zota Edgar chuan heta ka chung hi chuan puisa ka tho chu awat watanga ya khuwa omrei thei po hi kani chi alawani ka unau pa hian ka pa alo pui theya kein sum le pai ka lo ngai tu ave char hi angai lom atia Rosalie in an pani chung chang azo chuan Edgar chuan engtin wakma chang lovin anui ringota an khua a chua san nuwa ama chu lo benge ngei turin Rosalie chuan acha Edgar khai oi mi pa ngai te nei ai ma alian zok chu khoi zavin hei po hi ka ngai viawang ti in Rosalie chuan a soi ze obok Edgar te chung kwa an ron nanga an ina hian anaw mi pa apa le ama chau chu an cheng to a anaw chuan chu ei lo pe to in a thil siam chu anu siamang thin ani thule tuiti taka ei turin atia apa ero chu angoi vung mai Edgar apa ei tu su asak atum lai chuan apa chuan Edgardo kudle ke cha theilo top kalani bik lo hi ke ma in kain su thei ati deu tlata anaw chuan apa hnena chuan athil siam chu tuya ti le ti lo azot ma se apa chuan a chang lo Edgar zok chu lo tong chuakin kanaw isiam tui tak zet kanu ei siam thiam na kha nang ma hian a omani nge yang ti in anaw chu alo fakdir chiama chu ti lai chuan pa ber chu lo tong chuakin a farnu ai chuan siam thiam lo ati zok thule chu ama nge poina asiat nge rin thu asoi ta khawa Edgar le apa chu anti tia akal le angai to thule khopui lama anadila khan anlak thule ma se areng tur ani lo thute agency ko lama ngai chan reng thute Edgar chuan apa chu asila anaw roria hnena chuan apa chu lo enkol thale turin acha
ama chu Villa Sanchez lama a don thu a soi bok Ellen chuan Edgar churan be in alo nga reng don thu hi a soya Edgar po in a chwa don chia thu alo shil ve bok hetiang din huna apa le afarnu te siam tu laka hian Edgar chuan phubalak ngei atuma chu athu tiamani ti kan shebokani Rosalia ichuan Edgar chu lo tha in enkol tha turin acha a lo biak theingil mi alo turin acha anon bok ti chuan Edgar te chu anin khal chuak ta ngala sindang ron langin Ellen chuan Edgar poisa abat sak chu alapek theilo awangin ngai dam adila Edgar chuan iwa nei takzet Ellen i poisa ba min rul main kanu le ka farnu ten min boral san man lo zoka atia Ellen chuan afarnu chu eng tianga boral nge ani ti le a thina chuan sarlion an ti chu rendel kai bera an soi thoma shiat thu chu lo zota Edgar chuan afarnu thi dan chu an pong sual nuwa khai hlomani thule chu tuipui an thang baulai thil thengani thu ashilani Ellen chuan kot lama inkal avem ni ti azo chuan Edgar chuan mirat heini chuan thil engkim ti har sat thule mi hausa te chunga shemna lekko po chu thil theilo ani thu asoya atuka chuan Edgar an thing chu lo tan mekin laikai chuan chu tianga a thing khoi lai vel chu sexy ati zia ten a u chu alo fak der vela hetianga aron ti chan po Edgar nena hian poisa pai tura adu wangani Edgar po in lo she thiam ngal hlein a poisa chu aipte ada thu alo shil ngala Mr. Luisa chuan ana thok te hau chu a kau khoma thu alo soi me kani atuk lama Elenan fertilizer vel te aron da dona chu aman tur dik takalo mang chuak tur atu thua soya chu ti lai mekin na thok zinga papakhat chuan huana chang hlok na an mu ve tur chu ti pun sak ve deuh hlek turin an pu chu angena Mr. Luisa chuan khami khachu ashat na lampang boina zokania ma se kalau ngai tu chiang don nia ti in tongkam anayani chuta nu pakhat chuan an tuilak na siam that sak ani hun tur chu alo sot ve boka nula pakhat beti churon langin alena ina hian local zana alena khuma chuan Edgar jok chu lo musi in beti chuan alena tura angai ringota engma po soi set lo chuan akor hak lai chu a hlip thlanghal mol mai Edgar kap zona chuan thil thatak a om niang mai chuan abu tangal ngara Edgar la tlangwal fit tha ti taka engma soibik lovin alo do ve ringup mai Edgar tho ve po ngai lovin beti chu adu dan chuan a chekwala achang le van lam hoi ten achang le khumong lam hoi zong ten anin chikilai ani anzo fel light an on chi amai chu beti chuan Edgar chutunge ani azota Edgar chuan aming le alena mi khwala ni thu te asoi nu in beti chuan thil thleng chungchang chu Elena nena engma soi chuak mi lo turin acha a hosan ngal ani Edgar chuan apa nen anin biak lai kha angai tu akira apa chuan tuna ana tho mek na sanchef chung ko anti te hnuai na tho chu adu pui lo zia te asoya a thei phei chuan thok lo jok se adu ani Mr. Luisa chuan fapa anaya ming chu Leon ani chuan Edgar farnu Erlin dai chu angai zong hle thina Erlin dai chuan apa nena Mr. Luisa fapa Leon ana a khoi chiat dan chu a shil to thina ni du to ka khoi nu in Erlin dai chu khan chu ka ain khai lai mu ani ta ti thei eng ma an nei lawa chan chu mi hausa te dole turin sum le ni na sang an nei ve silo an dik lo na hailang turin fin fi na tha an nei lawa chumi awang chuan an misual pa chu him dam le thamuang takin lai tual ala leng ziai mai ani Edgar le alena ta thian don chuan Mr. Luisa te chen na mun chu an thleng ta chuta chuan puluisa po tuala chuan na thokte vilin alo ding meka ani chuan an local na te an tluan lo alo zot chuti lai mek chuan afanu Luisa chu aron thleng ve boka ani nena chuan mo phurna engkim a hlan vek thule mammo an nei ani chuan shil zel mai turin Mr. Luisa chuan ashilani sin dot le hi tangkai vak lo ma se video ti sei tua kan soi ve shimang Mr. Luisa na thokte zinga mi pati te chu pindan chunga hian damlai par chenin anin nam su hong maya nuam po anti ti an melan da na tring asiat mai ani saizui reilo teang Mr. Luisa te in kota chuan Edgar zan mu sing thailo chu zia zu in boruak thiang hlim alo dong mai maya chuti mek lai chuan an hau tu pa fanu chelo tak mai Luisi in thak lai ruak tangkonga om chu a han hua Edgar chuan thinin har ati hle ani atuka chuan Luisa chu sakor chungchuang turin alo in bual se meka chuti lai chuan an check in kongka lo in hongriai re chu mu in a chunga chuan a han luta
a hnung lama tang hian mi tu emo hianin aka chu ron hup betin episode chu atop zuani tun ramatan chuan khati zong kha niri le phot mai se video tharnen in hmu le wat kan tum don nia thlir tu zong zong te in zawai mang tha mu tuive kule